For this is my blood of the New Testament, which is set for many for the remission of sins. May God bless you. Amen. Hei hi kathisen sualte ngai damna na mitam takta na chuak tur thuthlun na chu ani. Isu thisen chu sualte ngai damna na mitam takta na chuak tur thuthlun na chu ani. Lalpan malsawm se rawh se. Amen.